Kumsang ni somni paruk February tha alawin her chuaka keni pol chu kumtina kan ti thin danangin le kan zirlaya atela wangin buanel lampana kaltumin kanin buat sei mek lain hetiang hian buanel tlori lo ni se ti in thu chuate kan han thara chuti chung chuan akal thei da lo motin kan hanin beron kola buanel kalchu tumin kanin siam ta zinga thim line engun lai hian chon assam rifle po an la tho meu lo an la duty meu lo ni chung hun lai chuan kho thim lai tak takin trial lui chu kan kana ra le lama kan motor man tur ten min lo nga ka he video la ka ni lai hian khoi la thim ve ka kan tho tak ka chu jing dar li bor vel ani ti chuan buanel lampanin ti hian thim line lui kan kana ti chuan ra le lama kan motor ten min le biak sa ten min lo nga ka motor pahni in buanel lam chu kan pana kong hi siam to lo ani wang hian a che mema a che ti la an la motor lian a ke sang chu an la tlan thei thowa ti chuan hei buanel thlen ma kho to ber mun lua chu kan han thleng ta ti chuan helai hi gate duty omna thin ni ta ma che tun hna ya rambur boi wangin tlo tu te an ramaral mong lo tlo tu ten wanga ti chuan zingkar ani bok nen gate duty pon lo om lo hei hi kan zirlai te an nia tu nai hian buanel lampan turin mun lua tang hian kan kal chho le dona gate khan lu man chu kan pe tho ni anei tu te a duty ten ron kala ti chuan heti hian a hma aya kong metal lo le zuala helai hi chu lei thar ania lei kong ania ti chuan motor hi leimina oman ti wangin kia rei tak kal tumin kanin buat sei ma se leiminan lo thian fai to hlawa heti hian motor kal to ber thei thlengin kan kal chawa ti chuan buanela kan chuan kan lut tran don ta Mizoram le mun thang thang hian hei hetiang hian mun engem bi ka hian cross kan phun thlo zela mun kan rin na tilang tu ni rol hian hetiang ang khera rin na tilan hi thil thaber ani em ti te chu ril ro om thina chan chu mun lun lai le poimo lai amoi lai anga che te cross phun zel hi kan tum dewe moni ti tur hi ani na lai oma heta hian mihring le ram ti mason tu mason na thlen tu ini thei tiang chi velan lo tara tin buanel hi akong velang ngo chung hi kumza tam tak wa lo ani to helai hian cholbuk an kong chan ve vela cholbuk an lo siama buanel chung ngo hi kumza tam tak wa lo ani to rin oma thing len da na zerin chuti rol chuan thil la poizel thei nia ka hret chu thing te hi akho nai vai mi te hian an tu na hian an mamo chuan in sakna ta nan mamo chuan an zai thei ti ni da chu wangin kan kalvel te po hian thing zai khol ri hingo chung an kan hre cham chia tin kan kal lai po hian sape la kal ti te kha an kan mu silai ne na keng kal chung te chu India ram chung ni che lo ma se thanem ngai thila kan han tar lang ni se ai akong a hian han tlema han chuan kai ngei nap deute aum ve ma se kal har ni chong lawa chuti la rual chuan athanglam hi au oi ve ema wang hian film khur chu angai veo mei tu na hian buanel thlen mai lai mun hi ngokara khan ti hian alo danglam deuh bi ka ngokara heti hian alo thel deuh hlek a thel kan ti don nge alo chulram dewa helai hi amoi khop me chu ti rol chon engwang hetia bi nge ne ngokara tereu te chulram ang meya heng lai hian lunga hnai nge ti kharil ro oma leimin to na nu nge lunga hnai nge ti kha a lei han en hen chon lei tol to na te po ang ve deuh hleka heng lai khang lai khan chon lei kha ana sa em lo ni lei tha ang kan tiang kha du pang kha ti chon hei buanel kan lu don ta thil danglam deuh chu kan zirlai ti an voi khat kalna ni hloma
cái ni zirtir tu te chu voi tam tak kan kal to tu na hen bonel kan lu do na bonel lang trana an mani hi rinain a thong lo ang ringa engeni an surprise lo ang ringa chu TV te phone te voi tam tak an thalak le video an lo mu to bang te poninga an mani a hian cái tu mà bây giờ muốn lui mà khơi mà cần hẳn kala muốn cần hẳn theng ao cái mà niết khơi tu riau cần này yang kha mình ron dek riau cần này yang kha tu na zir lai te hian chon an nei tameu lo nin ka hredewa chu cái mà mình mal ngei dan ni se thilom thei tak tur ni point ka hre chan chu an ma ni hi thlain lan du to me an ma ni tun ma te kha chu ni se amun halan che hian an awnga anara amun lampanin an tlan ngan rak chel chulnga chu mi hring om thin dan deuh kha ni da ma se tu nei hian chon kha tiang khovel kha kan nei ta che lo chu wangin mun ma bon nel poi kan tilang lutuk don lo ni tu nei hian ho dar som pakhat bor vela kan let don dera kan kalma ema wangin Bormara ma hian darkar khatin kan sana ain thlawa ke nilama zingdar sarin ilain an nilama chan dare tani to ti chon hei kan sul nu zong kan thian faya midang sul nu te po kan han thian fai kan hal faya ti chon tu na hian chongma dar som pakhat ari dona kan hol chai kan rele ta ni kolasip lama izin hlau ni chuan heta hian kan lo mi khwal the rik che ni